Fing zawng zawng, fing nge hriat ho zawng zawng ai pawha fing a ni. Chungina i keimahni tana Pathian fate kan nihna kawnga fate ina Pathian atanga nu leh pate chunga rilru kan put dan tur thu ni rawn hnutchhiah ka rawn chhiar chhuak a ni a. Ka kha in thinlung a invawng invawng reng a ngai a, in nu leh in pa ten Pathian atanga malsawmna in dawn in ni tih kha in unau hian in Pathian tanga ro in nu leh pa tena an chan nangmahni in unau pahnih hi in ni tih hi hre thar leh unau ka duh a. Chung kawngah chuan in nu leh in pa te hian enga enga khawpin nge an rilru an seh tih hi in chhut vang vang a ngai a ni. In nu leh pa te hian an hmangaih em em chauh a, an ei ai an nei zawng zawng pawh senga nangmahni tanah hian an theng anga hun hman hi an duh tih a chiang em em mai a. Tichuan he khawvela ah. Pathian malsawmna a lo tawn ten khawvel eng in lo hmu a, hun in lo hmang chho zel a, nangmahni harsatna lam anna lungngaihna nganna pawh in lo tawh khan in nu leh pa te nasa takin rilru an seng in in tana engtinge hun kan hmang ang tih kha an ngaihtuah lian ber a ni. Chung kar chung kar a lo sei lian in tunah hian hei zirna lampangah pawh tunah Jones te pawh college i kal i kal chho dawn a, heng kawngah hian englo chu nge in nu leh pa an lawm dawn tih kha han chhut ngut ngut a ka duh a. Tunlai khawvelah chuan hei Pathian chu han dah tha ila, mahse tunah hi Pathian thu hmanga hun hmang chho kan ni tho ta. Khawvelah hian zirna thiamna a pawimawh zia hi a zir thiam lo tanah pawh a pawimawh zia kan hria, a thiam tanah pawh a hlut zia leh a tangkai zia an hre chho mek a ni. A zirna a zir lo pawn zirna a pawimawh zia, thiamna hriatna a pawimawh zia an hria. A thiam tawh, a thiam leh a zir sang chho zel te pawn a hlut zia leh a pawimawh zia anmahni nunah an ken chho zel a ni. Chu kara seilian chho tur chu in nge tunah hianin khangah khan in nu leh pa te hian engtin nge kan fate hi zirna lamah kal chho se, Chu zirna leh thiamna atang chu engtinge Pathian ropuina a lo la nang tih hi an hria reng tih hi i unau hian in hriat pawimawh em em mai a. Chung kawngah chuan engtinge thu an hrilh cheu, Pathian thu hmang te, awm dan mawi atang te pawh he khawvel level atang pawhin in nu leh pa te hian thu an zirtirin an hrilh thin ang chu. Khami an zirtir leh an hrilh cheu kha ngaithla duh lo a thuchhuntu in nih chuan he khawvelah hian hlawhtling leh ropuiin han lang thin mahse Nangmahni in thinlung chhung tak tak in thin in thinlung in thinlung rilah khan Pathian tana lo chhuak hmaihna in nei tun atang khan aw a va han pawi em tihna in nei thiam dawn a ni. He khawvelah hian ringlo mi karah pawh ringlo mite ah pawh hlawhtlinna chu awm tho ve mahse anmahni hian eng nge lo lang thin? Beidawnna lungngaihna reilo te atana chauh hian mahni thlamuanna a rawn thlen thin a ni. Mahse keini erawh chuanin chutiang ni lo. Nu leh pa thu an hrilh cheu leh an lo fuih thin cheu kha, nangmahni an hmaina vang an lo fuihna thin cheu kha, Pathian in hmaina atanga i lo nunpui a i lo zawm chuan nangmahni a thlamuanna leh hlawhtlinna a ropui tak mai. He khawvel thil ah pawh in chang a, i chumia chumi sawi loh chatuan nunna in chang dawn a ni. Tunah in nu leh pa ten in hun hmang tawh kha, in hun hmang tawh kha an thlir let ta ula, in nu leh pa ten an lo kaihhruaina atanga nangmahni a lawmna in neih kha, tawi te in neih kha han ngaihtuah ula. Mahse khami tawi te in neih karah pawh in nu leh pa te chunga lawmna in neih te, nangmahni he khawvel thila ei leh ina lawmna in neih te kha han ngaihtuah ta ula. Reilo te ah pawh khan in lawm a in thlak ruang nih phei chuan nakinah Pathianin a kan tana buatsaih Maw chatuan nuna min pek hunah phei chuan ei khawpia a hlut dawn tih kha he khawvela in hnuai pate an kaihchhuahna atanga lawmna in channa atang khan in buk thiam a ngai a ni tih kha ka sawi lang duh a. Chung kawngah chuanin in nu leh in pa ten nasa takin nangmah i tana thahnem ngaiin tunah hian hun an hmang chho mek a ni tih hi Pathian thu atanga in hriat a ngai. He khawvel thil atanga in ngaihtuah chuan maw nangmahnia chhiatna tak tak A ril tak tak a awm thei dawn lo va, he khawvel nih dan phung alawm in ti mai dawn a. Mahse chutiang ni lovin in nu leh pa nena an hmangaihna chu hi Pathian chang vek a ni tih hi in hriat kan atana ka sawi lang leh duh a ni. Chu kawngah chuan nu leh pa ten thu an zirh cheu anga, an nu leh pa ten thu an hrilh cheu anga, khami thu an hrilh cheu kha a tha a ni chuan inzawm ngei ngei a ngai. Chu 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 inzawmna chu Pathian thu chang a ni tur a ni. Nu leh pa te hi kan fing fel vek lo a, thu tha kan hre vek lo a, khatah khan thu thu tha lo nia lo lang a lo sawi palh a lo awm nih pawn aw ka nu leh ka pa chu an van hre lo ve aw hei hi an tih palh in tia in rilru in siam thiam a ngai ve thung dawn a ni maw? Keini pawh kan nu leh pa ten thu min hrilh thin a. Mahse an hre vek lo, thu tha amaw an tih kha kan tan chak tur emaw tih kha a lo tha vek kher chuang lo.